Hemi tlawng lui kam thleng ram neitu khua group leh branch puala programme nei a ni bawk a, khang branch leh group aiawh a rawn kal te zawng zawng inzavaiin chibai kan buk cheu a. A programme ka hmuh tirh khan. A thupui hrim hrim a hi a sei thang reng ka tia. Tlawng lui kam thleng ram nei khua group leh branch pual tlawng lui humhalh leh plastic sawngbawl zir ho na a nia. A a program atang hi chuan program tawi tak hi chu a ni thei lo hrim hrim tih lai hi ka rilru a lo dang a. Chuan heti lai tlawng lui kam thleng tih leh kei ka lo chhiar dan chuan thleng tih khan ka lo chhiar deuh a, tlawng lui kam thleng a ni ta. Amaherawh chu a thleng tih zawnga chhiar pawh khan a dik ve tho mai a, chuan chu a water shed zawnga ngaihtuah chuan thleng kha ni ve viau a, khutah tlawng lui luan tlawnga luan thlakna tui rawn ruah tui emaw lui emaw luang zawk zawk kha tia luan thlakna kha chu A luan thleng kha ni ve thei tho a, chuvang chuan tlawng lui kam thleng emaw, tlawng lui kam thleng emaw pawh ti ila a dik vek tura ngai ta ila. Lehkha kan chairman khan ih ka chanchin tawi a sawi a, nia kan phu lo te pawh aniang a, a lawmawm ka tia, khatia kan insawi that siak dawn a nih chuan ani hi a tha fe zawk tih laia kha Mizoram University a professor naupang ber ni hmasa ber a naupang ber a ni a professor nih khan. Khatianga record siam a ni ta. Tunah pawh mawhphurhna pawimawh taka chelh a, an department a enkawl bakah Controller of Examination te kha a ni ta. Chutia kan sawi dawn chuan Pu Chhuante te pawhin kang kai zel dawn a, thawhpui nuam tak a ni. Sub Committee zirna uar Sub Committee khami kumpuan Sub Committee ah khan kan Chairman a ni a. Ih kan innel hlawm hle a, hei Pu Zote kan SE Lunglei atang pawn a rawn kal a, an ni ho te nen kan ni ho va, vawi thleng hian kham thu pakhat ih zirna uar ih sub committee kha kan pai ta zirna uar group tih hian kan la ih group hi kan la nei reng a, kan la phur thei hle a ni. A ni hovin hian ih hma kan la chho kha a nia, covid khan min nuai nasa mah mah deuh chu ni lo se kha ai khan kan che pui deuh lek a ni thei a ni tih lai kha. Kan tarlan atan a tha ka ti a, nia hei vawilah hun tha tak kan nei thei a, he Central yma leh PHE Department ina kan thawh hona hi kum nga sawi tawh ang khan record a kan ngaihthlak tawh ang khan kum nga vel kan kal tawh a, hlawhtling takin kan kalpui chho a ni tih kha. Hetah hian ka message dawn pakhat hi nimin zing khan tlawng kan hlu tawh a, tuna tui kam mek a luan ral lohna tana ih a danna tur a khuahna kan zuk tawh a, kan EC te kan CE thenkhat te leh khuti laiah kan EE tilai ih a mawhphurtu kan SE te tichuan kan zuk kal a ni a, kha kha news ah nimin tlaiah an rawn ti lang a, ih hemi Facebook ah Facebook ah nge Insta ah ka hre chiang tawh lo Facebook ah a rawn lan khan ka message chhiar pakhat chu a inkah puk chaw chho lo vek a nih hi tih kha ka dawng deuh a, khata rawn sawi a kha chu a changin tui lian in ti bawk si. A changin tui a nu in ti bawk si, tui kan pump tha thei tawh in tia tuia tunah tui a kam in ti leh bawk si a tia, khatiang dinhmun kha kan ni. Furah tui a lian a, tui lian kan ti bawk si, tui a nu lutuk a kan pump thei lo kan ti bawk si a. Chuan a khawl chhia te kan han siam chho a, kan han pump chho leh a, tunah chuan Laipui tlang te, Tuikhuah tlang te, Khuma Seven Day tlanga kan reservoir lian lian khu I kan pam khat reng thei leh tawh a ni. A chang chuan off hial ngai khawp dinhmunah te pawh kan ding ve tawh. Chutih laiin khua rawn thal chho a, tui hna a kam kan ti leh si a. Enge te kha ngaihtuahna te pawh han hmang ho ta ila, vawiina kan inkohkhawm chhan hi a pawimawh hle in ka hria. Ka bial Seling yma Seling Branch. In Golden Jubilee June thla khan tain ka hria an lawmna thusawi turin min sawm a, chutah chuan thu ka sawi a, khata ka thusawiah khan camping a hla awm lo ta la tih kha i thupuiah hmangin ka sawi chho a ni. Awm lo ta la tih kha kei a yma programme a ni bawk a, yma hi awm lo ta se awm lo ta la. Kan Mizo khawtlang nun hi engtin tak awm ang maw tih zawng khan ka thlur chho a. Yma hi awm lo ta se chhiatni thatni ah hian tunge min tuam hlawm ang a, tunge min rawn lawmpui ang le tih te. Yma hi awm lo ta se zanah tunge mithi lumenna a kal ta ang le tih te. Khati zawng khan ka sawi a, vawilah hian hetia kan han inkokhawm takah chuan rilruah a lo lang leh a. Yma hi awm lo ta se tuna kan tui hna kam mek a hi hei ai hi chuan a kam viau tawh ang tih kha ka rilruah a lo lang lian khawp mai. Kan boruak sik leh sa inthlak danglam zel a, hemi climate change lampang chu Pu Tluangtea kan Vice President hi Environmental Science Department a Professor a ni bawk a, ani hian han sawi dawn se a ngaihnawm khawpin ka ring. Kan sik leh sa inthlak danglam zelah hian Tui a lenin a lian viau a ni, a lian khawp mai. Tun tuma Cyclone Remalina kan hmun hma a tihchhiat, zing dar nga vela tui rawn lian thut ina a tihchhiat hmu hma te kha i a chawhnuah kan zuk kal a, kan zuk tlawh nghal chu a turu khawp mai. Kan building leh kan building inkarah thing lian tawk a rawn len a, engti daih nge a rawn dah theih tih tur khawpin ih a awm a ni. A zung nen a rawn phawi a chhak lam atang khan heta a rawn dah tawp mai a ni kan building ka kal kawngah pawh kal theih loh khawpin tan ngai khawpin ka tiang khan kan electric hrui te a rawn vaw chhia a tiang kha a ni ta a ni. A tui lian kha rap tlak khawp mai, a phul bulh bulh tak tak a ni. Eng anga tui leuh thiam pawh ni se khatah kha chuan ih an tla hlum tho tho ang tla ta se khatiang dinhmun a ni a. Tichuan thal a rawn ni a, a kamin a kam leh lutuk lai sia hi a buaithlak lai chu a ni ta a ni. Chutah chuan nimina kan zuk tlawh pawh kha a dik tak chuan A hna kan zuk en kha chu thu hran ni se, kan rilru ah tak chuan i mipui hian awareness hi i nei tam ila, media pawh i theh ta rak u tih kha kan rilru deuh a ni. Chuan kan han kalna ah chuan khu a tui pump na ah khu chuan tui a li ve luau a ni tunah chuan. Tuna a wire kan tih a khuahna ah khuan a permanent wire a awm ta khut khup i, khuahna chinah khu chuan a li ve luau a. Chuta tang chuan lawnglengin kan kal a, KM hnih vel tui hnar lui hnar lamah kan kal chho va, KM hnih vel thleng kha a li chho ve ta. A li tawpah chuan tui tlem te a rawn luang ve a, chu chu tunah hian khuah leh kan tum a ni. Chu chu a permanent dawn rih lo va, nia, media te pawh hetia kum tin khuah ngai lo hian a permanent in ti ve ta che u tih pawh a awm mai thei. A kan a an a awm mai thei lo a awm tawh a. Amaherawh chu nia keimahni pawn hma kan la mek a, tuna kan khuahna khu meter khata sangin khuah leh kan tum a, tuna a pump na ah khuan chuti laiah chuan kan khuah chuan a tui chin chin kha a sang leh hret ang hetah KM hnih kha KM ling KM thum KM li te pawh a chho thei mai turah te pawh ngai ta ila chu chu a permanent tur a ni ta a ni. Sorkar pawn sum min phalsak tawh a, amaherawh chu tuna kan tan si chuan Fur a nia kan zo hman lo tih tak ang tih kan hlau thawm bawk sia hei kan engineer te lam atang te pawn. Chuvang chuan October thla fur han zo se, tui tlem han kar leh deuh se, chutah chuan hma kan la ang a, ih kum thar thla lah chuan tui a li tam tur zawkah te pawh kan ngai ta. Amaherawhchu tuna a chhak a kan khuap kan tih laiah kha temporary ih barrage a khuahna kan siam leh hi tun furah chuan a len chhe leh dawn tho tho a. Amaherawhchu a len chhe leh dawn tho tho tih avanga kan khuah loh chuan tui kan nei dawn Aizawl hian. Tih lai kha khatiang khan hma kan la chho mek a, hmachhawp te pawh tichuan kumin October vela tuna kan khuahna laia meter khata kan khuah san mai bakah a chhakah khami li a tawpnaah ih khuap leh turin hma la ila kan tia chu chu hmachhawp kan siam mek a ni. Chutiang chuan hma la a ngai chho ta. Tun hma zawng in khang kha hma lak a ngai leh leh tiro tha lah pawh kan buai ngai leh leh. Sangni 21 khan tlawmhnar a kang a, Project Save Tlawm te pawh khan ding a nih kha. Tichuan a thlalak te kan lo thlir a, chutah chuan University a ka awm lai a ni ta. A va vei awm ve le tiin keimah thahnem ngaihnain project hi duang ila, Central ah te theh lut ta ila min rawn pe ve mial ang a tih rilru kha ka nei a. Pu Ngentluanga tuna kan CE ni ta, Lungleia SE a awm lai a ni ta a, kan inbe reng a. Ih, amaherawh chu Minister ka nih hnu khan a darah ka va beng a, ih ka ni tih kha hre tawh lo va, ih min lo hai nasa mai a. Chuan thlalak te kha mi rawn thawn a ni. Tichuan ama thahnem ngaihna in tui te kha a khuap a, khami tui a khuah atanga tui put tur maw tui hnah insiam tur te khan theih tawk chhuahin ama thahnem ngaihna in hma lo la, khang thlalak te kha ka connect a. Tichuan Pu Tluangte hi Central yma a ni kan mi chhuan vawr a ni bawk a, Central yma hian data an nei ang a tiin tunge dil chi ang ka tia ka zawt a, Pu Tluangte hian Pu Duhkima hi PHE a CE a ni a, ani hian hetah CEC ah pawh member a nia, hemi tui hna humhalh chungchangah chuan ani hi a rawn tlak ber ang a ti a. Pu Duhkima pawh hi ka phone a ni, data ka dil a ka ti khan. Amaherawhchu khan lai kha chuan min be tha duh lo ve. Amaherawhchu i thil hi chhinchhiah reng chi ka ni lo tunah chuan ka be tha lutuk. Ani pawn min be tha duh lutuk. A ni a, i tikhan khang data te kha connect in Ministry of Jal Shakti ah khan project ka zuk thei lut ve. tawp mai ni. Amaherawhchu University atanga lut kha ania ih min rawn pe lo mahse ih keimah ih ka thil tur chu ka tum ve tho lo ka ti kha chu theh lut ta. A project hming chu hei hi ni ta a ni. Han chhiah chhuah ve hrim hrim ka duh. A chhan chu thawhhona ih program a nih avangin Integrated Approach to Springshed Development Through Community Participation in Mizoram ka ti a ni a project title ah khan. Integrated tih chu a department mal ni loin tlang hrang hrang ih approach hrang hrang nena tih kawp a. Chuti lai ka ngaih pawimawh ber chu community participation, through community participation hi a ni ta a ni. Tunah pawhin department in nasa takin hma la mai la a community a khawtlang mipui ten kan participate loh chuan kha project khan tawp chin a nei dawn. Chuti lai te chu a ni. Chuvangin vawiin a ka inkokhawm hi a timing chiah chiah ka ti khawp mai a lawmawm. Community participation a tel lo chuan kan tui hna humah hi awmzia a awm thui dawn lo. Tunah hian Minister nih tura lak luh kan nih vel leh khan lak luh kan nih ni khan thutiam kan lak lai khan kan department chan tur kha kan hre miah lo. Amaherawhchu thutiam kan han la zo a, envelope te te min rawn pe a, ka han en khan Rural Development, Horticulture leh PHE tih kha a ti ta. Te heuh rawh, ka department chan chu a va challenging ve ka ti nghal a. Tichuan PHE hetia ka han chan takah chuan hekhata a hma 2021 a tuina kang thin, Kan veia kha tunah chuan a taka hma la tu turah kan tang tawh dawn a ni maw? A va huphurh awmin a va phur awm si ve ka ti deuh a. Tichuan kan han ti ho va. Chuan a RD lam atanga a PHE atanga a tui hna siamna tura kha chuti lutukin scheme awm thei khan a ni rih si lo engtin nge kan ti ang tiin RD lam atangin kan ni za inhlawhna leh PMKSY kan tia Watershed Development hemi project atang hian Tui hna a awm thei ang ang hi a hmun remchang apiangah i thawk ila tih kha rawtna ka siam a. Tichuan, kan han bawh zui a, mahni lawk khan Duh dan tak chuan nikuma ruah tui kha lo check hman ila chuan kumin ah hian tlem a result chu kan hmu tawh awm ang eo ka ti. Mahse, sorkar ah chuan procedure hrang hrang a lo awm ve nen, MOU sign tur te nen, law lamin an vet a ngai bawk si khatiang te nen, mahni deuh khan MOU kan sign theih chiah nei da nen. Chutah chuan Neida khan survey list min nei sak vek tawh a, ih hetah hian entirna contour trench siam a ngai, hetah hian tui tui khuah a ngai, hetah hian thingphun a ngai, a recharge zone, spring recharge zone hrim hrim ah khan ih hma lakna tur khan tunah hian survey neiin identify fel a ni ta a. Tichuan kuminah kan sum neih dana zirin khang khua ah te khan kan rawn la dawn a ni. Khaw 42 hemi tawng dunga khaw 42 ah khan data la lak chhunzawm zel a, he tawng lui kang chak lutuk ven nan hian theihtawp chhuah kan tum a ni a. Chungah te pawh chuan ih kan thawh ho a la ngai hle dawn a ni tih kha min lo hriat sak ula. Ka duh khawp mai. Tichuan plastic pawh sawi lan a ni a, vawiin kan program ah hian plastic hi enga tinge kan buaipui tak viau le tih hi ka note ah i zawhna in ka zawt a. Mihring kan pung zel a, plastic kan hmang tam zel a. A nih dan turin paih ta ila, bawlhhlawh bawmah paih ta ila, kha bawlhhlawh bawma mi kha a sawngbawlna turah dahin ti ila chuan a fel thlap engmah buaina tur a awm lo. Chuan nichin khan NEP a sawi lang a, NEP program kan han duang a, graduate attribute tih kha a awm a ni. BA emaw BSc emaw a graduate chuan kha graduate-a khan hetiang attribute hi a nei tur a ni tih hi guidelines a framework-ah khan kan chuan zingah khan a tel ta a ni. Chutah chuan graduate a nih chuan faina lamah te, environment lampang te humhalhna chang awareness a nei tur a ni. Ama zirlai chauh kha ni lovin khang awareness te kha a nei tur a ni tih a tel ta a. Chungkhat chu. I training kan inpekna college pakhatah ka sawi lang a, khami 2021 April ni 18 14 chho vela tlawng hnar an kang a, hetah tlawngah Reiek kaiah Aizawl Water Supply Scheme atanga tui pump tur kan neih loh ni hnih ni thum vel awm tih khan media ah khan news ah khan kan ngaihthlak kha. Chuan a nu rei lo te a ruah rawn sur a, chu ruah sur chu kan group pakhatah khan ka post a, ruah a rawn sur hlauh hi a va van nei thlak em, lawm thu i sawi a pu, Pathian hnenah lawm thu i sawi a pu tiin ka post a. Kha ka post rawn chhangtu pakhat rawn post khan rilru a khawih khawp mai a, keini veng tan chuan lawm thu sawina tur kan nei lo ti. Aizawl chhuah lama mi an nia. Ruah zan khat an sur a, a sur loh chhunga kan bawlhhlawh zawng zawng, kan bottle ruak zawng zawng kha an veng lamah a leh thla a. Kawr atang khan a leh thla a, an kawtah te khan a rawn inchhep khawl ta a ni. Chu chu NEP training kan nei lai ka sawi lan pakhat chu hei hi a ni. BA, MA, BSc, MSc, BCom, MCom, PhD thleng pawh ni mai ila. Khang attribute kan neih loh chuan graduate mawl tak kan ni thei a ni tih lai a awm. Chuti lai te chu i a pawimawh khawpin ka hria. Vawiina rawn kal khawm te hian he tawng hi rawn ti bawlhhlawh e kan ti a ni lo. Amaherawh chu a hna humhalh kawngah te a tawng bawlhhlawh tur ven chhunzawmna kawngah te i tang ho ang u kan ti a ni. Thil serious leh deuh pakhat chu lo tur hi kan hmang chho tan viau. MZU ah pawh fur a rawn nia hnim a sang thin a. Khang hnim kha han sang tluk kha a hahthlak ang reng a, lo tur a tih kha chuan an thi dual dual mai a ni. Amaherawh chu he lo tur hian eng angin nge kan hriselna hi a nghawng aw tih hi ngaihtuahna a tam. Tuna tlawng thleng, tlawng thleng pawh ni se thleng kan ti khat rawh, tlawng thleng a awm khua te hian, Lo tur hi darkar khatah A sam nan area tlem te in nei lai hlo tur kap ula chuan darkar khatah tam takin kap hman ang. Amarawh chu kha kha i kan thatpui ber a ngem tih laiah kha kan ngaihtuahna sen tam a ngai hle in ka hria. Chutah chuan plastic te, a hlo tur te, hengah te pawh hian kan tui tlan tho a nih avang hian kan fimkhur lehzual a va ngai tak em tih hi ka rilruah vawiin a sawi atan chuan a rawn lang lian khawp mai. Community participation a pawimawh kan tih tawh kha. A khawtlang nena kan tan ruah loh chuan tuna tui hna siam kan han tih pawh kan enkawl chhunzawm loh chuan a department in kan rawn enkawl chhunzawm thei lo mai thei. Amaherawh chu a khawtlang te nena tang ho va a khawtlang ina min enkawl pui chhunzawm loh chuan ih awmzia a awm thui lo vang. Chutah chuan community tunah hian office a kan thut pawh hian community hall sakna tur te, RD hnuaia BNRGSK VC in an enkawl building sak te, a repair na tur te, a thar sakna tur te dilna tam tak kan dawng a. Chutah chuan ka rilru a lo lang chu hei hi ni ta a ni. Community hall repair na tur hi i rawn dil fo va. In enkawl lo a mi tih zawhna ka zawt thin a ni. Sorkarin a sakna tur a rawn tum tawh a, a building a awm tawh si chuan khami enkawl kha tu maw nge sorkar maw nge a community tiin ka zawt thin a. A community in enkawl ta ila chuan a man man te pawh kha tlem a zawng la in a chhiat pawh a tukverh khawi lai maw chhiar ni pawn khami siam that nan khan a maintenance te pawh hi Khang atang te pawh kan hmang ta ila, kan in to del anga khami hall enkawl na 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 kha chu. Entir nan pakhat tha deuh chu Damparengpuia MP campaign lai khan hotu ten campaign turin min detail a kan zu kalna kan riahna kha chu i BNRGSK hnuaia an sak kha a ni ta a ni. Lehlamah BNRGSK khami VC house an tih ang an committee na tura atana sak kha a ni ta a ni. Kha kha lehlam atangin repair na tur tam tak kan dawn lai khan anni chuan guest house ah a then an lo hmang ta i Tamparengpuia AC room te an lo dah a nia aw, AC room ah an riak. Chuan khat atang khan income an lo siam ta kha building kha i an enkawl ta a ni. Khatiang rilru te pawh khan ti ta ila sorkar nena kan chan ho na lamah. Chutiang bawk chuan tunah pawhin PHE in a tui hna humhal kawng a maw hmang an rawn lang a tikhan kan tang ho vang a, a PHE chuan tah office dah kan thawk reng, kan buai reng. Amaherawh chu a community khan kan enkawl chhunzawm hi a pawimawh dawn hle a ni. Ti laia kha. Chutianga kan tih chuan entir nan tuikhuah te kan lo siam a nih chuan, A ground water recharge tura tuikhuah te kan lo siam a nih chuan a khawtlang khan kan hmang tangkai thei dawn tho tho. Huan tui pek nan te maw a thlangah i huan siam na tur te lei leh te awm chuan khang tui pek na tan pawh khan kan hmang thei tho. Chutiang tho chuan thing kan phun a nih pawn keimahni tan kan khaw tan i ngaw kan siam thei a. Khatiang khan a tangkai zel dawn a ni. Tunah hian kha kan hmachhawp ka tih hemi tlawng dum i rawn fintu tun hmaa lui luang her her te kha tuna kang chat mek te khang ho tih nun lehna tura hmalakna tura hi A hming hi kan han phuah ve a ni. Kan la launch lo a, nakinah chuan ih bul kan tan dawn tak tak a kan tih chuan MOU kan sign tawh a, ih kan tih dawn chuan kan la launch turah te pawh ngai ta ila, hei hi a hming kan han phuah ve chu ni ta a ni. Project tui hna dam khaw chhuahna. Kan chairman pawn a thusawiah khan in lo ngaithlak uluk chuan dam khaw chhuahna tih kha rawn hmang. Kan President pawn dam khaw chhuahna tih a rawn hmang. Tui awm lo hian tunge dam khaw chhuak ang i le? Tih lai a kha. Chuvang chuan tunah pawhin ka rilru a takah chuan he tawngkam hrim hrim a hi a dik tak chuan a tuiin a humhalh te ih a tawngkam a river han manage tak tak tur chuan a PHE department mawh em em a nia ni le? Tih hi ka rilruah chuan zawhna a awm a. Amaherawh chu keinin a kan tih loh chuan Tui a tlem si chuan min PHE department min en rawn si a, min kawh rawn si a, kan thei ang tawk ama kan lak mai loh chuan tih kha a ni ta a ni. Heng kan lui tui kam mek te hi project lian zawk tia hma lakna tur hi rilruah ngaihtuah nei a dap char char a ni. Nakinah chuan central atang kan hmu zo lo a nih pawn externally aided project atang te pawh hian kan la lak luh a ngai dawn. Khatiang a nih loh chuan tuna kan dinhmunah hi chuan ih a harsa dawn khawpin ka hria. Tun furah khan zirchianna kan nei a, department meeting kan nei a, PHEE bik tichuan tuna kan tui nu lutuk thin hi ruah a sur lo pawh rawn nu zel hi enge le tih zirna kan nei. Drone in drone operate thiam kan ruai ti mai la kan request a. A tlawm dum kha min en leh sak a ni. Chutah chuan a tui tinutu pakhat zing a mi, leivung paih kha chu i i sawi sawi lo a leng ni ta se. Mual lungthu tlang a tlawnga zuk infinna tur khang a thleng velah pawh khan lei min a tam khawp mai. Kan insi chhuak ta, Pu Artiana a sawi ber chu hetia kan sawi thiam dan berah chuan sakei lian deuh hian hetia a ham ang a ni a ti. Tlangpang rambua tawh te kha ham ang maiin a min tawh ta a ni. Chungah te chuan a khawtlang nen kan tan ro kan tan ho a va ngai em tia kha. Chutiang tur chuan rilru seng ila kan tuinar hi tlawm chauh a ni lo. Tuna lehkha kan dawn tam tak zingah hian khawtlang hruaitutena lehkha an rawn thlen zingah hian kan tui kan khawp kham lo tih hi ni ta a ni. Chu chu a department pawn a nih dan dik tak khawtinah hian la zir ila tiin hmachhawpah kan nei. Lehlamah chuan JJM hi a scheme kal lai pangngai chu tun March kal ta kha, kumin March kal ta kha ka tih ni kum March kal ta kha a tawp hun a ni. Amaherawh chu a India ram pum anga la tawp lei thei lo a nih avangin tunah hian extension period a awm a. Amaherawh chu Mizoramah chuan functional household tap connection kan tia a herhawn theihna tur chu in tinah Kan fit fel tawh tiin 100% achievement kan nei a ni. Chutih laiin tui in khatah liter makta duai 55 tiraw? Aw liter aw sorry liter nga nga liter 55 kha in tinin i li khatah an dawng tur a ni tih kha a ni ta. Tiraw? Aw pakhatah pakhatah. Mi pakhat per capita a ni tak tiraw? Aw. Kha kha ni ta a ni. Ama chu kan la phak lo nasa mai. Enge chhan? A source eng emaw kan pump na ina a tlin loh a awm rualin a source tlem hi a awm chho tan ta a ni. Chuti lai te chu kan mak anna lai a ni ta a ni. Tuikhawp kham lo kan tih hi a source a tlem zel. Heta kum hnih kum thum kal ta a, a project duan a nih laia tui hna tha deuh a kha tunah chuan a kiam chho zel, a kiam thla zel tih hi a lang chiang em em mai a. Chungah chuan mutmawh narmaw kan neih hi a va tul tak em. A dik tak chuan vawiin a rawn kal khawm hi chu a tawng kha kan focus a ni mai. Zoram pum hian hei hi vei ila, he Central yma nena kan thawhhona tui nau humhalh faina kawngah ni se kan thawhhona hi chak takin i kalpui chhunzawm zel ang u tih hi kei kan dan a ni a. Kha kan hotuten an sawi a. PHE chu thawhpui a nuam tih kha kan bengah chuan a thlum khawp mai a lawmawm. Keini tehlul thawhpui nuama min ngai a nih chuan tun aia nasa thawhpui turin kan inhawng e tih kha kan sawi lang ni se. He yma nena kan thawhhona hi a hlu a, thawhpui nuam min tihnaah pawh kan lawm a. Ho, kan dam khawchhuahna turin thahnem ngai leh zualin i thawk ho zel ang u tiin ka speech kan ti tawp ang e, ka lawm e.